an chuan chu chuan ron pan themin an lo kim ki deuh ti a hriat chuan an mah ni tina tura lo kal ni lo thu a hril vata long u i pu kha enge an zel kha mi se helpa kha ka mu lo na rei ta hle maya aron ti ama chu dong chu great grandfather ani thu le long u i pu nen voi tam tak anin mu to thu te ron soi le sap ti chuan tu nan boina to me ka chuan lu pui vatin thil thlen dan tlang pui te soi hnuah chennan kan lalram hnuah ancient tum om khaila hre emang chumo kan pahnih ngei pon kan lut to ni kha mun kha mani khan ka tlo le ngata tuna eng chak tak lo chu ma dai kha ni ta chuan mak takin ama kan mu lo barrier chak tak alo om to ni god aura ba ka demon aura chak tak he ka feel thei boka kha thil kha lo nung le ni lo vek panoron piangnawn le an nge yang en chian ka tum rungot pon ka thei mai lo ni aron ti nia season 1 a kha chon all sam te in chu pa omna chun lut tlang thei mai kha ni ma se tuna chuan an thei ta mi alo chennan pon chu te mai chumo alo ti sam e ta an chuan chu chuan hun re tak adam to lo thuron soi ve vatin tuna an boina to mek chu chennanin a chin fel thei nge ya ring boka a pui na churon ngen ma se chennan chuan an chuan chu mi sia alo la hre chiang hle a an lalram chan chu thil tum nin soi ma se thil tum berero anun na chu engtin emaw po se atum ro reng ti alo hre thei chuta kei ang level te lul hian ka pui thei cheu ka ring lo expert tam tak tan pon har sat ka ring ani alo ti then an chuan juero chuan chennana theina san zia alo hai bik lo inda niam viau te su hu i bo i mangani chuan level 6 expert po ni se ti lai tak chuan lo pot chat fatin min fak der dan chui thiam hle mai alo ti zeu an chuan chu pon min puini phot chon hu i bo i kuta kan hlan molang i ta poni kum khuwa to don ani aron ti le chennan pon hu i bo tangkai zia le a powerful zia ala the ngil haulo an chuan chu pon ron ti bo le makin atuk zanan mi le sa te chuan an lo hruai tur thu le hu i bo ni theina hun tha chu mai lo turin aron ti sapa a bo zui ngal longu chuan kalitum tak takami alo ti zeu chennan chuan a chang mai lo aril ru lo kom daya tuna chuan mel ma tam tak ka nei hui bo ka nei ni chuan engzara tam ability le eng tianga tha po nei semin dang zo don haulo ambaga kha ancient tum thuru kha hriat ka du bokani a tiril ru sapa chuta angin na chu nial thei din huna ka ding rui lo tin longu zo na chu chang ta chawa lelama bai chang city ancient castle ti mun alo lang ve thung an father ni om tak pakhat hian ruang chunga hian in thla na thu hi lo soimol mola tu emo chu boral ti po kan mu ma se thok le khata thli hi ron tle hukin an mi thipa taksa chon life energy ni om tak aron lut thuta karlova chupa po lo nung ve ngal energy tam tak chu taksa chon lu chun zom zelin khovela chon ti tur poimo tak ala nei thu le ama lo kai thole tu chu great growth of war ani thu te poron sei boka he thili tu man an the tur ani lo aron ti aming po jones cultivator level 6 lai alo ni aduang a sei zo nu chuan a thlok bo le vata bai chang city ve tho temple of light an ti hi lo lang ve le thung ta chuan an lalpa ni om tak ma mi pakhat hi ron thing thri vata an warrior te pahni kemila le amethyst te chu thi na ta kai thole an ni to thu report oron pe an lalpai mo kan ti chuan pop alo ni reng mai chu pop chuan i kal thei ti zong alo soi ve sapa chu pa pona chu asan ve ngal ti chuan thi na ta kai tho mi pathum te chuan in mukhom kemila le amethyst te po cultivator level 6 ve ven ni chuan an pathum hian level 6 expert thiawan ni an ho tu pa ber jones chuan dong chu lal ram kan pan turani aron ti sapa anin zui phei ngal chenji le chu te pon loin kom ngai to hle a an ni pon dong chu lam chun lo pan me ka ni chu tianga hlim taka malaman pan lai chon jones te pathum khan anon thlo pel fuwa an ni pon ding le det chu te pon in herve wata
an Jones chuan pure immortal aura a sen sei thuron soi ve sapin chu te chuan en chi khle chenji pon Jones te pathum chu makati thu le power chak takin a control thu te ron soi ve siam mai chu pon jiao chu sen lan lama let puiwat turin ron ti ma se kemila chuan ron be thuta tlan chiat san then ni lo chenji ro chuan mak takin ambagoni om tak thilai le Jones te pathumin chu dragon ruang lo din chil lai hi mu an lan dan Jones te pathum hi angels ni om takan ni nakina chiang zogin heipok an thele tura ngai photang an bon mel riau mai chuta Jones chuan chenji chuman turin thu hi ron peta maka Camilla pon force chaklu tukin ron deng ngal pop chun tor har sa ti hlela in chenji ro apa ngai deuh viawa ma se ni khoshelovina ta thut mai ni khoshelova om chungero areilo ama atang chuan aura chaklu tuk hi ron eng chuak thuta chu thilan lo mu chuan Jones chuan kan master thu pe kangin kan kal photang ti le thlo bo san chun rual chenji po le lama alo tla ve chia chu chuan alo dom vat chenji chuan chaw takin sister chu an thlo na lampang so in lalram lampang ani lomi aron ti zoi sap chu pon chu lam chu en wangin senlan lama hroi phat tur thuin alo chang ve vat heti lai hian dong chu lama chennan pon jon chu chen na mun an royal library kha lo thleng ve chia an jon chu pon alo ngak reng to ni zana keima kher kalawin lan na chan khai hriami aron ti sapa chennan pon kha ancient tum fan puile min du wang ani lo mo alo ti zeu khaya thiliman chak hle maya lo ti ve watin leinhoi puk luna chu hong le wata ta chuan lut dun watin reilo te hnuah barrier chak tak lom na chuan thleng the chuan chu pon barrier chu hon tumina beile ngata ama ang bokin a the chuang lo chennan chuan god le demon power ane ti po a hreveka a power a lo pui bokani chuan chennan chuan chu barrier pia thilom chu hriat the ringani chennan pona intia mange ya hui bo a petak tak don ani chuan hre na nei lo ti chuan chu power ne na tang komen barrier pia thilom chu hriat tuminan bei vata barrier han khoi che chu chennan mun dang da ya hian ta thut mai chu mun chu ancient battlefield lo ni rengin sipai tam tak chun lo in sam mia anin dim vak lo chenna nero engkin man ti ve thei lo thung ti chuan pol pani te chu kar lova tuma dam chuak om loin an thi fai ta veka an sol chu lo chuak le supin illusion mai ni ma se chennan chun lo ti buai thei ta tlat mai ma se cultivator bonzat pakhat hi lo lang vatin a dragon lu pathum ne tang chon portal pathum hi ron hong le maka sipai thita te tharau po ta chuan a lut vek chuta portal tang chon demon chak tak anon chuak thuta chennan po mun dang da ya hian om le ngal makti taka chu mun a en kwal vel chu divine hen loin hung fel than chu mu chu thil chu pan vatin khoya tum chia chu bole maka chu muna ompa kharon pen chuak ta them mai chu god le demon ni ko pa chuan helai muna hian god le demon kai hnoi thileng po sil vekani aron ti chennan pon lo en let vatin aron nai chia chu buai ta vaka a har chuak ta zok mai athil mule hriat eng kim juan hril ve ngal veka ani pon amba kala om mi lo mo aron ti divine hen mu chung changa soi mai ti hriat chuan chennan pon a hril ve vata an juan ju pon thila hre thiam ta war mai an khopui chunga eng mak tak loin kap chho chu divine hen atanga lo chuak ani ti a hre thei chuta khla bial masak ber khan thil mak a in tran chia engki makal tluang zelani chon tuna tanga ninga hnuah thla hi ron bial le don ani kha divine hen emo divine treasure dang lam tak alo chuak ani chon chu chuan mia hip khom don hle ti po hriat thei expert tam tak le cultivator bon tak tak te pon an lo pan nge yang aron ti alawin tiamang nge in hu i bo chu chenna na pele phota lowin ve lok kan ngai ani chuan i thlenna room ngaya khan thleng ho su i thlenna tur pok alo bot sai vek to ni
aron tile chu mun chu season 1 a thlen na mun khisi residence an ti khani ma se tuna chon Imperial Garden ti in lo thlak dai to chennan pon helai mun hi aladang lam mi lo ma se ke yero kadang lam so to hle mai ati wanga ta chon meng kari le chui te pon lo om ve reng mai chennan in hui bo aron keng tiam mu chon chui chuan an ancestor juan ju nen khan an in mu ti po lo hrethe mengkar pon heta engei lo ti alo ti bung mut chennan chuan midang pon kalve thei thowa kalve thei lo bik ti nami alo ti zeu chui pon mi tu po he muna hen kan leng vekani aron ti vele chennan chuan kan ferry meng ne na kan fight hunun ber khan ka che chele a kala shereng tuna hian in fight le ka du ni aron ti sak ya deuh to ni lo mo alo ti che chu jiang tiana feidang lam tak kharon la chuak makin local chi ala aron ti mengkar pon feithil ti thei tak le hui bo pathian teral thuam anti hial te chulo enton sekin an powerful dan chu hriat po hre chiang hle chuta chu feithil ti thei tak ani dan aron zot ngal zata chennan pon khoya tangin nge ni wakang khami sual pa tang khan mole alo ti let sak ani chon kha thile du wangin ke himin lo mang tang kai char ni mo alo ti ringota nangma jok ani lomi min tha tuma min mang tang kai jok tu lo ti let makin jiang tian chon pet of destruction ho ne na in zom nan nei thu le dong chua thil thling me ka wang chon pet of destruction ho mai ni lo expert rol tam tak an lo lan reng thei to thu te ron soile watin chu wangin tuna chon mel ma thum hun kan nei tran rol hi kan ti turani aron ti mengkar chuan a hnial ngam reng aring lo ma se hun tha mu ni pho chon mengkari chuan tha ma ka hre don lo ti po hre thei chuta mengkari pon ani chuan enge mo chen kanin ti poi lo ve ve ngai don ti na ni chu chui pom nge pom lo aron ti vele chennan pon kanin rem anga ngai ro alo ti ve wat an pia loka longu po keli chuan lo pan watin kanin mule thei chu kalom hle maya miss aron ti frozen lotus apek ta kha kol le kol lo aron zot le sapa longu chuan lo kol to hau lo achan po pi pilong kha lo pedaya ani la chuan alo kamram le makani ma se kol to lo thu chu moi dawin a hril zeya keli pon poiti reng reng su lo ti watin frozen lotus chuai thei ngai to lo tur churon la chuak wata ama ka soi khaila hria tiro hei hi frozen lotus chuai thei ngai to lo tur chuani aron ti hnap mai ma se lungu chuan ka chungai thanna wangin kalom lo ti ve sapin ain hersan daya kelin lokina ti lai mek chuan kan princess chu chuan a moi tu ke man ga du ti le ron lak sakarual longui hne na he pa hiring mi asu me chmel tha mu piangin tiang hena ti zialom ma se mo pang para pe piangin an la nol zia zongani aron ti zuwa mai keli alo zak ru chem chema chu hian a soidik ngei turani chuan lam siam watin mule nge achak thu po soile rama akal san ngal chu chuan an hunglama aloin siam chiat khum waka a hoile chu chennan a mulol han bele zuain hu i bo kharuk le tumami mola aron ti chennan pon rap thlak te mol pho taka siami du lo chon ngoi chip chamro alo ti sang mai chu chuan ti bung mutin a top le tarini an juan ju khan alo soi to in divine hand divine artifact an ti bok alo lang ani chon ram thang cultivator bon tak expert rol mai ba ka gods le demon king title nei hiala in chal mi bon tak an lo lang chawanga chu mi ti chon divine hand divine artifact an ti bok chu in chu an tum don ani chu wangin next chu a bon turu rem don khop mai